si bai vek ule te nui eno nawi official lo subscribe ku zong zong te zawain si bai kan bok chewa tun huna hianin in tan zona le chana hun karon wat sai dona kan zona siam tur te hi watin khum tu wai me video chang khana ni dona in lo ba bel chiang nga kha video khanin hen kan zona chana hi om veka tin chang dik ber ne na lo man tek tur ni a chang dik in ang in omani chuanin life in draw ni anga po tur ni ang an lo man pek tur ni anga lo man hi cheng sang khadan don ani mi van neighbor pu khai lo ni mai thia chuwang chuanin he zona te hi lo changi turin lein wat sai don nia ti chuan heng zona te hi comments lama te in chana te in tar langa ti chuan nang mani phone tlang theina tur number kha in tar lang buk don nia ti chuan heng chana hi live in YouTube changa he channel changa live turani nga ti chuan fair taka he zona le chana hi I kalpui tu mani ti chuan in car khat chung hun kan sia manga car le ni ruk zandaria ta he tenui eno nawi official champion live fa ran pek chuan yang heng te hi in zona tur te chuan ni e